Tun tum chu news lo deuh hringnun hlimthla lam tilang fiah theitu tur nu pakhat thi tawh anga ngaih chu amah vuina hun serah a tel ta tlat mai. Burundi, Africa rama awm nu pakhat Noela hi fa panga lai nei tawhin a pasal nen chhungkaw hlim takin hun an hmang thin a. Mahse vanduai thlak takin a pasal chuan boral sanin a fate panga nen chuan an khawsa ta a ni. Africa ram hi ram rethei tak a ni a, pa tel lova fa panga lai han enkawl puitlin tur chu huphurh awm tak a ni. Khawsak zia awm zawk beiseiin he khawvela a awm duhna ber Australia vaukam lam chu Burundi atangin kum 2004 khan a fate nen an pan ta a. Australia rama agency pakhat pem tharte tana inhlawhna zawn saktu company chuan inhlawhna tur lo kawhhmuhin hlim takin Noela chuan a hna thar chu a zawm ve ta a. A fate panga nen an khawsa chho ta nawk nawk a. Hna hmuhsaktu company-ah hian Congo mi Balanga Kalala pem ve tho chu a lo awm ve a, Congo hel pawl ten a nupui leh a fa naupang ber an lo kahhlum sak ve tawh a ni. Noela leh Balanga chu thawk dunin an inkawm ta fo va, Balanga hian tawng a lo thiam nal vek tawh bakah thil tih dan vel chu a lo bel hle tawh a. Noela hian a puihna a mamawh ta fo mai. Harsatna a nei apiangin Balanga hi a pan chawt thin a ni. Hetianga an thawh dun tak fo vang hian an inngaina chho ta a, hmangaih taka intanpui tawn zelin inneih mai an tum ta hial a. Balanga pawh hi nupui sun tawh tho niin fa pathum a lo enkawl ve mek a ni. Tichuan Balanga leh Noela chu nupa ah an insiam chho ta. A tir chuan Noela hian pasal neih leh lam chu a tum hran lo va, a fate enkawl seilen chu a tih tur pawimawh ber niin a ngai tlat a. Mahse Balanga hi amah ang thova harsatna paltlang Australia a luh hlima kawng engkima tanpuitu a ni tih chu a hmuh hmaih bik hauh lo va, an kara hmangaihna lo piang chu dan rual a ni ta lo a ni ber e. Noela hi fa a ngah ang rengin nu tuar chhel tak pawh a niang. Mipa ten an tih theih chu eng anga hnarum pawh ni se a ti thei ve zel a, a tumruh mai bakah a huaisen hle bawk a ni. Tichuan Noela leh Balanga leh an fate chu Australia tuipui kamah chuan inbeng belin hringnun bul an tan tha leh a, an chhungkua pawh an hlawhtling viau mai. Tunah chuan a hun liam ta a harsatna a tawhte theihnghilhin hun thar duhawm takin a hmuak mek a ni. Australia khawpui Melbourne-ah insawnin tah chuan an khawsa ve nawk nawk a, a pasal lah a felin a fate pawh thu awih thei tak an ni hlawm a, hma hun atan beiseina an nei sang hle a ni. Fachhawm nei ve ve ni mahsela chu chuan an karah harsatna a siam hran lo va, Hmangaihna leh duhsakna avangin chhungkua chu hlim takin an awm thei zel a ni. Balanga hi seafood processing company-ah hna a thawk a, harsa lutuk lovin an khawsa ve thei. Mahse hringnun hi zawng a kal tluang reng thei bik lo. Harsatna leh vanduaina te a liam thin ang bawkin hlimni te pawh a liam ve leh mai thin a, hei hi hringnun awm dan chu a ni. Hun a liam zela Balanga mize tak A chhuak ta fo va, hnathawhna atanga a haw hi a nupui chungah a thinrim ta fo mai a, au vak vakin kut thlak te a ching tan ta. Mahse rei lo te hnuah a nupui leh a fate bulah thupha a chawi leh thin a. Noela leh a fate chuan an pa awm dan chu hriatthiam har an ti a, han tih ngaihna vak an hre si lo. An pa awm ang anga pawm mai loh chu duhthlan tur dang an nei lo a ni. Noela chuan Burundi-a a chhungte chu a be pawp thei a, amah enkawltu a ni hrawn chu hrisel lohna in a tlak buak thu pawh a hre ve thuai a, ni reilote hnuah a nu thih thu a hre zui ta a ni. Tichuan Noela chu a nu ruang thlahna hnuhnung hun serh hmang turin Burundi lama kal a tum a, a pasal Balanga erawhin a zui thei dawn lo, chhungkaw eizawngtu ber a nih mai bakah an fate kalsan a rem lo a ni. Australia khawpui Melbourne atang chuan mel 75 zeta hla Burundi chu a pan ta. Chu chu 2015 January thla kha a ni. A nu hrawn mah ni se hmangaih leh duat taka chawi liantu a nu hmel a hmuh tawpna tur a ni ve miau va, a tan chuan hun hlu leh pawimawh tak a ni. A pasal Balanga nen chuan phone call in an inbe reng a, Noela chu Burundi-a hotel pakhat Bujumbura ah thlengin a hah hle a, in lama awm a chhungte pawh a ngai hman viau a ni. A nu ruang thlahna hun a hman zawh chuan hotel ah let lehin mut hma a tum a, a mu dawn chiah tihah a pasal chuan a rawn call a, A ngaihthu leh a zinna chanchin te a rawn zawt hluam a. Noela chuan a hah deuh avangin mut hahdam a duh thu a hrilh a. Balanga chuan a nupui chu thurawn pein inchungah boruak tha han hip ta che. I rilru leh taksa a hahawm sia, stress leh depression te i nei palh ange, a ti a. Noela chuan a pasal sawi ang chuan pawnah va chhuakin inti thaw veng turin a kal ta a, mahse a hring nuna hun danglam a tawn tur reng a hre bik si lo a ni. Pawna chhuak chiah chu room thim deuh hlek lamah chuan silai keng mi pakhat hi a lo awm reng a. Chu pa chuan Noela chu thawm nei lo turin a hrilh a, Noela chu a hlau ang reng khawp mai. Hmel hriat loh chuan thawm nei suh, kei chu min man anga Nang chu i thi nghal a ni mai, tiin Noela chu thawm a neih vaih chuan silai a kah nghalah a vo a ni. Noela chuan hmel hriat loh silai keng thu anga awm chu tha in a hre ta a, ngawi rengin a ding tawp mai a. Noela chu a hruai chhuak a, pawnah chuan car leh mipa pathum an lo awm a, car chhunga nawr lutin a hmai an tuam sak a, hmun hla takah an kalpui a, Building pakhatah an dah a, misual zinga an hotu ni awm tak chuan an boss chu phone a bia in engtin nge kan tih zel dawn tiin a zawt a. An boss chuan Noela chu zawhna a rawn zawt ta, Eng thil nge kha pa chungah khan i ti, i nunna la turin min ti a ni tiin a zawt a ni. Noela chu bang bo khawp mai a, a zawhna awmzia pawh hrethiam lo. Tu tak niang maw chutianga a nunna hial laksak duh chu ni. Noela mak ti lutuk chuan, Tu pa maw, enge thil awmzia? tiin a ngaihna hre lo takin a zawt let. A nihna takah chuan Noela hian fa enkawl tur pariat lai a nei a, buaina siam hman tur zia zang a ni lo a ni. Tu nen mah buaina kan nei lo, min hawtu an awm awm ka hre lo, tiin misual ho boss chu a hrilh leh ta ringawt mai a. Misual boss chuan I pasalin thi turin a duh che, tiin chiang fek fawkin a rawn sawi chhuak. Noela tan chuan bomb thlak khum nen danglamna a awm lovang. Misual boss chuan Noela that tura ruai tupa chu a khawl ta. Hei, i mi duh chu a lu kan kawl ta a, engtinge kan tih zel dawn? tiin a bia a. Misual boss chuan a phone chu loudspeaker-a a dah avangin Noela chuan a pasal aw ngei a ni tih a hre chiang hle a ni. Kum 11 zet a chenpui tawh, a fate pa ngeiin chutianga a tih chu a ring thei ngai lo va. Mahse, a pasal darkar hnih liam ta duat taka rawn call tu aw ngei kha ni bawk si a ni. Misual boss chuan a ruang dah bo dan tur Balanga a sawipui hnu chuan phone a dah a, Noela bulah chuan a va phei leh a. Kan that lovang che. Naupang leh nupui tiang te hi kan that ngai lem lo. a ti a. Noela tan beiseina thar a awm leh ta. Misual boss chuan i pasal lakah eng thil nge i tih sual a? Nikum November thla khan i thihna turin pawisa i pasalin min pe tawh, tiin Noela chu a zawt leh a. Mahse thinrimna tur pawh a pasal lakah a tih awm a hre lova, thihna khawp hiala thil sual a tih phei chu a hre thlawt lo a ni, phuahchawp mai loh chuan. Thi tura an hruai bo hnuah pawh beiseina thar a la nei leh ta zel chu Pathian khawngaihna niin a hria a, chu building ah chuan ni hnih lai awmin kalna tur pawh a hre tawh lo a ni. Misual boss chuan Noela a thi tawh tiin Balanga chu a hrilh a, a rilru sual em avangin pawisa pawh a phut belh nghe nghe a. Balanga chuan lawm takin an duh ang chuan a tihsak ta a ni. Noela unaupa chuan hotel ah a u chu va zawng ve leh thungin a awmna chin an hre ta lova, ni hnih a liam ta. Noela unaupa chuan Balanga chu a unaunu bo thu a hriat tir a, police chhui tir a ngaih thu leh chumi atan US dollar 545 thawn turin a hrilh a ni. Balanga chuan police investigation fee chu a thawn a, a nupui chanchin hriat thuai a duh thu pawh a sawi ve bawk. Hetih lai hian misual boss chuan Noela chu nikhat chhunga Burundi chhuahsan nghal turin thurawn a pe a. Tualthah hmang pawh ni ila hmangaihna kan nei ve nia. Eng thil tha lo mah i ti si lova i nunna kan zuah ang. I pasal chu i khin let duh chuan hei. Kan inbiakna phone record pawh ka peng che, tiin Noela chu a hrilh a. Balanga-in Western Union atanga pawisa a thawnna receipt pawh an pe tel bawk a ni. Noela chuan kalna tur pawh a hre lo. Misual boss thusawi erawh a rilru a lian hle mai a, chu chu hei hi a ni. Hmeichhia te hi in aa lutuk mai. Hah em em in hna in thawk a, mipa tlak tlai lo zet in nei leh thin sia, a ti a ni. Hun tam a nei tawh lo va, a beidawn lutuk lamah pastor pakhat number a neih chu a be tawp mai a. Melbourne pastor Dasana chu engkim a hrilh ta vek a, pastor pawh chuan Balanga thil tih chu mak tiin awih harsa a ti ngang mai. Noela chuan pastor chu a chanchin sawi chhuak lo turin thu a tiam tir a, a puihna a ngen nghal bawk a ni. Engtin nge Balanga hian a tih zel dawn tih chu a ruka en zui an tum a ni ber. Balanga chuan an thenawmte leh kohhran mite chu a nupui thih thu a hriat tir ve thung a, motor accident a thi niin a sawi a ni. Nu ber boral ta chu sunpuitu a ngah khawp mai a, Balanga chuan a hmelah lusun hmel a lantir thei bawk a, mipui zingah ringhleltu tumah an awm lo. Noela chuan February ni 22 chuan a rukin Melbourne a pan a, pastor inah a va thleng ta a. Balanga chu a nupui thlahna hnuhnung hmang turin a inbuatsaih mek a, sawmna te sem chhuakin Pastor Dasana pawh hian a hmu ve nghe nghe a ni. Tichuan Noela chuan amah thlahna hun serh hmang tur chuan a insiam ve ta. Tu hriat lova va tel a tum a, Police Department lam pawh thil awm dan a hriat tir vek a. Hemi ni veka Balanga hi Police kut a pek an tum a ni. A nupui thi tawh a a ngaih thlahna hun hmang tur chuan Balanga chu a inbuatsaih ta a, Kohhran mite pawh an tam khawp mai. Hmun fala a awm lai chu Noela hian lo chang rengin Balanga amah chauha a awm lai chu a va pan ta a. Balanga chuan a nupui thi tawh hmel ang chiah a han hmu thut mai chu a hlau lutuk a thlahrang nia a ngai a ni. Noela chuan a pan zel a, Balanga darah a kut a han dah chiah chu Balanga chu hlauin a zuang nasa mai. Balanga chuan a thil hmuh chu thlarau a ni lo tih a chiang ta. Ngaihdam a dil mawlh mawlh a, vawi tam tak Noela-in a lo ngaihdam fo tawh Balanga chu tun tum zet zawng ngaihdam theih a ni ta lo a ni. Noela chuan police ko nghalin a man tir a, court-ah thubuai theih luh nghal a ni bawk. Court chuan rorelna a kalpui ta. Phone call record leh pawisa inthawnna receipt te nen evidence tha tak Tuma hnial rual loh a awm thlap a. Malanga hi inpuang duh lo pawh ni se, evidence a that tawk avangin tih ngaihna dang a awm dawn chuang lo a ni. Balanga chuan a ruahmanna zawng zawng puangin thik thu chhiat vanga hetianga a nupui chunga ti ta mai niin a sawi a ni. Mi tam takin thil sual an tih hian thlarau sual chu e kha e an ti fo mai a, eng thil nge ka tih tiin an inchhir leh hnuhnawh thin a. Mahse rorelna chu an pumpelh thei tawh ngai chuang lo va, thlarau sual hnenah rorelna a awm hran chuang lo. Kum 2015 December ni 11 khan kum kawchhung hrehawm taka tang tura hrem a ni ta. Thutlukna dik lo vawikhat kan siam tawh chuan chu chuan kan dam chhung a daih thin. Inchhirin awmzia a awm lova a sawt hek lo. Thutlukna i siam dawnin hmanhmawh thawt thawt suh. Ngaihtuah chiang leh phawt la, i thil tum kha a dik em tih inzawt fo ang che. Tih hi tun tum kan video atang hian thlirtuten in lo zir chhuah ngei kan beisei. Kan channel in lo thlir thin avangin inchungah lawmthu kan sawi bawk e.